Ole sang tia video collection channel hi ila subscribe do ni chuan ko I milo subscribe sakla chuan video te hi like le share comment te hi min lo ti sak don nia ole tun chu ba hian rul lau chi kan om takin en loila kan him so kan ni mai ole tun a hian tuna pik thala kan mong khan kan zura ma nge hian saphai anung chunga I englo sakhi mo eng sai mo adot lai kha om ta he a video chuan ti chuak loila a then tan he ala om via ala englo kan lo thei cha mi hring he om ngai na kan shelo pa a poi thia chu wangin he application ka ron ti chuak ka alian khop maya tuna hian eng sai mo eng ran nunge mo hi adol ta ti khan khami kha apai cho enga chumi zo engi adol le don ti nia mihring po ni mai thia ran sa po ni mai thia ta chuan in veng lama se min tina tu ni lo chuan tha kher kha atul vak lo atia a thala tu ho phei cho an huai ka tia chiang tak chuan ani pon an vapan ngam lo ke chu ni la chuan la kai chuan ka tlan san mai thei ke po ni la an thoi ve khop mai he tiang te hi I supply te hi then pe chuan kan ti lum thina om chine lo khan kan tan thil poi an ti lo chuan ti lum lo sam kha kan tumanga chuan asum za chu tu man kan shelowa amuna video la te point an share ka ring lowa chan chu asum za she tu hen tu ma hi ava khoi ngam an om ka ring lowa ke pun ka khoi ngam lo ba ka chu tiang buk khan sum ma se karen dan chuan sum nga ve chu tling ang khatia athil dol na englo alen lai ber kha han te taila khateng kha dia amuna en ve chu cha kom rual in ala om ve khop maya he tiang hi englo an soidan chuan sa te sa an don hian ti hian an englo thina engting an soi an I tian an ti thin nge ha sa ho kha tian sa khan a ron pan thin ti khan an lo dol thin ta he tiang nia sapai po hi ram huai ti mai tiang thil ti thei lampang ani deuh ta ma se min ti na tan tum dong chuan tin a loila ma se min ti na tum chuan ke ni po in nun chan nan tin pei leila ne lo na chan to am chuang lo pakhat lek po ni la an ni a in kan chak zo ka chu kan chung nung zo ka chuan englo video ang eng lampang po hi kan up thia I phal chuan tuna channel a hian iron comment lama emo description a emo phone number kan ta ati khan kan biak po the ring ti hi min lo share sakla chuan kan channel le hi video kan up thra piang hi emo the nan notification kha all kha ni lo da anga ti chuan video te hi notification kha YouTube a khan ron root china ti khan search boy ngai lo khan YouTube atang khan I direct thei do na ni kan channel te min lo thlir sak thina wangin ka lo